Star question number 121 na zawt turin member zawm tak Pu K Laldawngliana lo sawm ang u. Pu Speaker, ka lawm e. H and Veterinary Department changtu Minister zawm tak min chhan atan ka zawhna pakhatna chu ran valhtuten insurance an tih theih dan tur kimchang min hrilh thei em? A pahnihna, eng ranah te nge insurance dil thei a nih? A lawm e. Chhang turin Animal Husbandry and Veterinary Department changtu Minister Pu Si Lalsawivung lo sawm ang. Pu Speaker, Tuirial bialtu mla zawng tak Pu K Laldawngliana zawhna ena ramhulhtuten insurance an tih theih dan tur kimchang min hrilh thei em tih chhanna chu Animal Insurance ti tur te chuan District tina veti officer office emaw dispensary ah veti doctor hnenah document an lak a ngai a, chung te chu proposal form, vaccination certificate, geotag photograph of ear tag, soundness certificate, beneficiary Aadhaar card emaw pan card emaw, card emaw voter ID. Heng zawng zawng an neih hunah District tina NIC staff te hnenah kal tur a ni. NIC staff te biak pawhna hi Veti Office-ah zawh theih reng a ni. Bina, eng ranah te nge insurance dil thei a nih? Bawng, sial, vawk, kel leh beramah te insurance dil thei a ni. Le zawh bel a zawt turin a zawhna neitu Pu K Laldawngliana lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Ka zawh belhna kan Minister zawm takin min chhan belh chhan atana kan zawhna te pakhatna chu heng insurance senso ah hian Central sawrkarin engzat nge a tum dawn? Mizoram sawrkarin engzat nge a tum ve dawn? A pahnihnaah chuan ran vulh ho, livestock ho thlangtute atang hian Chief Minister Special Package dawng tawh engzat nge awm? A dawt lehah chuan tunlai Central Session-ah pawh an sawi lawih lawih ve tih lamah hian Kan sorkar ah hian veti doctor engzat nge kan neih tunah VFA engzat nge kan neih engzat nge kan neih a tawp ber a ka zawhna chu veti department ah hian additional director post ruak awm reng siin Engati nge hnawhkhah theih loh na chhan? Hnawhkhah tumna awm em? Pu Speaker ka lawm e. Leh zawh bela zawt turin member zawng tak Pu Ti Lalhlimpui a lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. HNVT Department changtu Minister zawm tak chhan atana ka zawh belhna chu pakhatna kum 2022 leh 23 chhunga vawk suat te zangna dawmna hmuh mumal a awm lo niin ka lo hria a, a dik em? Enge a chhan tih a ni a. Pahnihna chuan 2025 leh 26 a vawk suat te zangna dawmna engtikah nge pek a nih thei ang? A tawp berah chuan Hand Holding Scheme hnuaiah loan portion ah Progress Partner engzatin nge Department atang hian hmu tawh awm? CM Special Package ah engzat nge hmu awm tawh tih kha ka zawhna a ni e, ka lawm e. Leh zawh bela zawt turin member zawng tak Pi Bro-a chakma lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. NH Veti Department Minister changtu ina chhan atana ka duh chu. Tlabungah NH, AH and Vety Department ah hian SVO Office leh Dispensary te bakah Quarters te a lo chhe lutuk tawh a, a chung te pawh a nge ni a chhe tawh a, chung chu sak thar tumna a awm em? Lawm e. Le. Thei anga chhang turin. HNVT Department changtu Minister Pu C Lalsaivunga Lalsawm ang. Zawhna neitu zawhna chhanna kha a figure hi saisual hi a hlauhawm ang reng khawp mai a tihsual palh takin bawng sialah hian hemi NLM ina a kalpui mek hi a awm a, chu chutah chuan bawng leh sialah hian cheng sang thum leh zariat sawmkua vel niin ka hria a, i pakhatah tin vawkah hian cheng sangkhat zakua sawmli leh pasarih a nia. Tin kel beramah hian cheng zali sawmnga pali a ni a. Hei hi tuna National Insurance Company te nena agreement kan siam danah chuan 15% chauh hi beneficiary te hian an pek tur a ni ta a. Tah chuan kan agreement ang chuan Bawng sialah hian cheng sangthum zariat sawmkua vel a nih lai khan bawng pakhat sial pakhatah hian cheng zanga sawmriat pali pek a ngai dawn a. Tin vawkah hian cheng zahnih sawmkua pahnih pek tur a ni ang a. Tin kel beramah hian cheng sawmruk pasarih pek tur a ni dawn a. Tahan Pu Speaker kan sawi belh duh chu Kan progress partner te an nih phei chuan bana kaih hand holding atang khan kan pui dawn a. Chuvang chuan insurance policy ah hian beneficiary te hian a thlawnin insurance hian an ti thei dawn a ni. Tin a pawisa chungchangah khan first installment ah cheng nuaih sawmruk paruk point pali pakua, First installment ah kan hmu tawh a, hei hi kan dah sa khiau tawh a. Tin hetiang zat chiah hi second installment ah hian kan hmu tawh bawk a, kan nei kan dah tha thlap tawh bawk a. Tin third installment leh fourth installment pawh hi tunah hian kan beisei rei lo teh hian kan hmuh kan beisei a ni. Tin Veti post khami additional director post kha kha nia. DPNAR lam hian min chhan sak tur awm tak a nia nga ka chhang sual mai thei a, amaherawhchu pension te thihna tawk te mihring an lo tam a, tin an service ah hian khailak tam tak a awm a, chuvang chuanin helai hi chu ah chutiang chuan ni a chhan tia han sawi mai kha ah ka tan a harsa deuh va, ah chuvang chuan a rem a nih chuan nakin lamah hmaichhanah te pawh ah kan la inzawt thei turah ngai ilangin kan la inhrilhfiah dawn nia hmaichhanah te pawh. Tin, enge ni zawh belhna ah khan Pu Speaker, CM Special Package atangin Aw, kha kha ka rawn chhang ange. Hei figure ka lo nei hlauh mai a. Pu Mahlima zawhna nen khan a chhan kawp nghal theiin ka inhria a, khalai bik a kha chu. CM Special Package kan tih Phase one ah hian mi zaruk 15 tan hemi CM Special Package hi Vety Department bik ah hian pek an ni tawh a. Tin, loan hi loan bik ah hian bank ina an disburse tawh hi mi 56 an awm tawh a. Tin, a diltu hian thahnem khawp mai a, CM Special Package ah hian tun a second phase ah pawh hian singkhat sangkua zasarih sawmhnih pakhatin dilna an theh lut mek a, hei hi hemi zing atang hian mi zathum pakhat te hi selected niin department in an hmun hma te A awm dana te enfiahin tunah hian hma an la mek a. Loan ah pawh hian Mi engemaw zat dil zingah 72 te hi approve ti mai ang, select an ni tawh a, anni pawh hi department in pek tlak an ni em, pek thei an ni dawn em tih a kha a infiah hna tunah hian an kalpui mek a ni. Tin, Pi Provai zawhna kha Tlabungah H Office Pu Building. Speaker, a tawp ber ka zawhna kha hnathawktu indaih lo nasa sia, Doctor leh VFA kha hriat thei em? VFA post ruak hi 97 tunah kan nei a, tin Doctor post ruak hi tunah hian 42 kan nei mek a ni. Tin Pu Dawng Pu Mahlima zawhna kha Kum 2022 leh 23 chhunga ASAP compensation kha pek mumal lo niin ka hria a, eng nge nia chhan tih kha niin ka hria a, pakhatah khan kum 2022 leh 23 ti mai ila, hei hi calendar ti mai ang, financial year kan sawi dan chuan 2022, 23 leh 24, 23 leh 24 chhung khan a hemi compensation kan tih a, SCAT compensation hi kan dil zawng zawng za atanga 25% chauh hi kan hmu a, a bak 75% hi kan hmu ta lo a ni. Hei hi keini Mizoram state chauh kan ni lova, India ram state dang zawng zawngah pawh a ni a, a chhan lian ber chu SNS Pulse kha hman a ngai a, khami han inchinfel chhung khan a budget year kha a lo ral ta si a tih a ni. Chu chu kan dinhmun kha a ni a. Tin, kum 2025 hnih rukah vawk suat te zanga dawmna hi pek tum a ni em engtin ang nge tih kha a ni a. Hei pawh hi financial year zela submit a ngai a, 2024, 25 a vawk suat te kha 2025, 26 financial year ah kan pe a, mahniah khan kan sawi tawh a, pawisa pawh nuaih 15 59 vel kan pek hnuah tun kar kal ta ni lai thawh tan ni zirtawm ni ah khan nuaih 318 CSS kan hmu a, tichuan SMS nuaih 318 nen tunah hian pek leh tura ruahman a ni a. Tin 2025 hnih ruk bik erawh kha chu tun financial year tharah hian annual action plan ah February thla khan ministry ah kan thawn thla a ni. Kha kha a kim em aw chhanna kha pi provide kha ka chhang em? E kha kha kan chhang nghal anga hei tunah hian strengthening of veterinary department tia project kan siam leh enge scheme kan siam hnuaiah khan a tel ve a, hei tunah kan nghak ve mek a ni. Pawisa te kan dil anga kan hmuh theih hunah sak theih te pawh kan la beisei a ni.